Sawmna te chu duh aiin ka dawng hnem mah mah a ni. Sum leh pai lam malsawmna te ni zawk se tha tur. Hrik hrik a. Vanlo hrik a. Kha pa mit mit kal mit kal pa kha lo awm. Motor a khalh a, a vei lamah a hawi daih. Ha ha. Kha pa mit kalh pa kha lawm ti ringawt hi rawn thawn la nui za thlak. Nufa pakhat hi an paina thih san a, an lungleng thei mai mai. Nikhat chu a fapa hruaiin bung bangla lamah a lenpui a, a fapa hnenah chuan, Mate, helai hian i pa nen kan inngaihzawn laiin kan kal a, a fapa chuan, Nu ka tel ve e. A nu chuan, Aw mate, kal lam chu a ni tel lo, haw lam chu a ni tel. A ril hle mai a. Thingtlang tlangval pakhat IR ah khan a intlar ve dawn a, Aizawl ah rawn chhuk a, zing exer la tura an tlan chu. Aizawl ah chuan exer la kha an tam thin tih kha hre ve hek lo. IR a intlar vek tur emaw an ti a. A tlan pa tawh te hnenah chuan, Ve dawn mi? Ve dawn mi? tih pahin inti polite takin zuk ti zung zuk a, Ve dawn mi? Dawn lo mi? Saw lamah chuan ke zungpui hi ke zung tang kap train kap train lian a. Mi pakhat in tih bright tum lutuk pawh kha engtik lai pawhin bright bucket a khum vu reng. Brother India Brother India Cousin India Pigeon India Thingtlang pa pakhat mobile lawm deuh pawh khan an uar ve sin a thenawm pa TV lei thar TV lei thar hnenah ti hian zuk tia thianah i TV handset lei thar chu eng Nokia nge i TV handset hui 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 Hmeichhe tleirawl pakhat pawh kha bike chuan nuam a ti lutuk a bike seat a lei a stool a kil bet a a thut ni leng zak e a seat te kha cut vel e Puang huang puang tupa hi kan khua thil tui ber mahalak tawh fak nan i tha viau ang ka nui. E. Under pen engzah ngei nei an tia. A mawng pawp chhiar tel awi em? An chhiar tel mai rawh. Ani chuan rang fahran ni pakhat. Hei hi rambuai hma Sangzakua 64 khan Khawbel an lo nuihpui tawh. A thianpa in phone in a rawn bia a, Fax in i thlalak min rawn thawn vat teh. Thianpa chuan, Ngati maw? Kan in lehkhat in joker kan mamawh belh a. An in lehkhat in, hemte in lehkhat en hi maw? One two in an tia, pakhat in a ei a, an quit der. A thianpa in phone in a rawn bih a, tlut tlut chuan Khawr in a hla thlang ve a, kan dam lai ni te thihna karah thunawnah chuan e khai hlim rawh u an tia, ruang kiltu pawh nui vek. Mahni a hei a belhna khan ka sawi tawh kha. Ka sawi hriat. Tlangval bengngawng nula rim rei pawh khan rim rei mai mai khawp a, leng hawn ar kha khuang khuang tawh a. Eheu, sawlai ar chu a ham bai bai mai a. Tlangval pakhat kha bialnu nen an thlah fal a, nui ta uar uar, ka thlawm min ngaidam rawh enge an tih ang aw. Khaw pakhatah pawh hian fapa an nei thar a lo piang chhuak chiah kha hmelchhe lutuk, khawhar hlan sa tawp. A pa in, Mama, kan tha chhuak lovang a. A ring room MZU, a ring room. Chai che ri chhak, nu ber bai chhuak vo vo. Tui khawh, tui kawhna chan ve vel kha kawngka rawn lawr chhuah zuai. An kawngka luah, sweet home. Mi tha gar. Mi tha gar. Ui tui zia khan lo sawi laih laih pa thenkhat chuan ui sa hi chu a eng lai mai pawh hi tui vek thim tham zingah pawh ila thlan sual awm thei lo. Pakhat chuan in la duh tawk lo a nih chu. Kei chu a hniakah te hian chaw hi ka tal a chawhmeh dang ka ngai lo. Pakhat chuan e i la duh lo a nih chu. Kei chu chawtlang kengin a bauh rikna lam ka hawi. Ka bar mawl mawl a puar khawp ka ngah zung zung mai e. In la duh lo a nih hi. Hemi hemi In zawk ka thiar ringawt pawh hian ka puar nghal ti tih. Motor pakhat hi kawng thlakah hian a tlan liam a, nu pakhat hian lo hre ve, chhungte hnenah a hrilh ve a, a na lo ber pawh an post murtim. An Mi pakhat pawh electric banah a hnap khir a tat ve ngawt. Electric banah chuan current a lo kal. Current chuan a man a, a thi. A thih chhanah hnap tat. Ue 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 ue. Cell phone a nei ve si lo a, a dul a ti phone e, a dul a ti telephone e, a dul a ti mobile phone e, Rajnikant we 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 we. Suangpuilawn putar ho nilumai pawh thlawhna rawn thlawk an hmu a, pakhat chuan an bula tlangval hnenah chuan nang lehkha zir sangah map kha an en la, Thlawhna khi khawi kal tur nge han en teh. Haw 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 e. Liana. Zira ka rawn leng dawn. Zira. Aw lo leng ta che u. Liana. Mahse khawnge in in lai tak kha. Zira. A ngawi teh i sawi tak ah chuan ka lo la teh bik hauh lo mai. Kan sitting room vel khu emaw ni dawn le, i lo kal hunah kan teh dawn nia. An in lai tak. Sa hian enga te nawn sei deuh a neih naupang a tawi a inhmeh lo. Zirtirtu. Bus hi ngatinge stand ah a din kher? Naupang, E le thu theih hek lo. Engatinge Engatinge Pu Gandhi-a kha Delhi ah an phum a thi vangin. Tlangval thara te pitar damlo menpui pawh zing lamah lo tha leh deuh a, an tlaivar lo haw kha nuin in damlo menpui chu enge an? Tlangval thara chuan kan hlawhchham. Sasangi sikin sikin sa Tlangval hmelchhe lai leng pawh khan tia lam a hmelchhe lutuk a, biak chawt loh chuan a hnung lam leh hma lam a hriat thei lo. Fa khan nei hmelchhe lutuk a, a nu pawn i pa nena kan fai ni lo. Doctor hnenah in entir ve. Buaina deuh mai ka nei a, ka thil sawi tawh hi ka hre reng thei thin lo va, va ti doctor chuan. Engtik atang nge he buaina hi lo nei reng reng a? Chu pa chuan, Eng buaina maw ka nei? Naupang pakhat pawh khan a pa hnenah, A pa kei chu computer aiin typewriter ka duh daih zawk. A pa chuan, Nga ti maw? Naupang chuan, Typewriter chu chhut pahin a in print zel thei lo. Nia printer hi chhawm nghal a. Cigarette man to leh Zippo lighter nen nula bulah thu a, cigarette chu zuin a hnar khu chhuah talh talh a, inleng dang chuan an en thup. Inti thei tak chuan a pak tulh tulh reng a, an en duh em avang chuan a tho thut a, darthlalang a in en nak chuan cigarette khu chu a hnar pakhat atang cheng a lo chhuak a lo ni. A ti ngai a ti ngai na hriat chuan lehlam a airlock. Uang thiam lova. Nia lo zir ve deuh rawh. Pastor pakhat pawh hian Pathian thu sawi ve a, sawi dik hlei thei lo. Mi hausa vanram a luh ai chuan sahawng sei hriau beng a luh awl zawk tih thu kha a sawi dawn a. A vanram a luh ai chuan sahawng sei hriau beng tung aw hriau tung beng a enga pawh chu lo ni se Lalpan a hria e. A ei chhi zo lian a tlat. Hmanah pawl li kan nih laiin ka ngaithla tawh maw hei. Ei chhi zo lian leh si lian mawi a jokes kha. Thianpa tih jokes kha. Vat hmangin sentence han siam teh naupang. Mizoram sorkar chuan vat a hman vat avangin Mizoram sumdawngte chu an buai vat vat hle. A dang i zawk sia dang kan han chhiar san vat ange. Dear u e eng huang kan ni hleinem. Pu Niro ropui i hmel kan hmu chak lutuk mi i phal lo pawn i pic tal min lo thawn teh a pic ka nei lo pic kan vul ngai lo hrim hrim kan tluang lo a vacancy la awm em i awm lo ngaihzawng ka nei aw Tawng thei lo pakhat pawh rei ek tlangah tlak thil ka dawm an han ti thut mai chu a hlau lutuk an ti okay a ti chhuak lo le an ti okay e Kapernaum a ti lo maw a Kapernaum kha inhmeh zawk per deuh nawlh ta maw Balma pakhat pawh ka pu i va inkhawm ngai lo ve an ti a, chu Balma pa chuan Pathian hi a ring ve meh lo, ka chhiar dik sak em aw, i rilru ang ka rawn phawk chhuak zo vem, i tumna ka rawn ti hlawhtling em aw. Tlangval pakhat hian leng rei ve thin khawp mai, zan khat chu dar khat vel thleng a leng a, rei a ti ve nge ni, a nula rim hnenah chuan thian i dar engzan nge an ti mai chu. Pa berin room atangin pawr tak pai hian naktuk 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 a haw ni chu Yesterday you came home this morning ang deuh khan e Khating deuh kha ni e Tlangval pakhat pawh kha nula rim ve in zei mai mai sin kawngka lut tur kha inchhuih pawlh a, awih khan chhuk nge awih khan chhuk a kan inchhuih chu le nula chuan awih awm loh loh a ti tlangval chuan keini ang thusawi te chuan awih duh tawp nang a Mizo love letter tlat e keini Tlangval pakhat John Cena ngaisang lutuk pawh khan nula rim dawnah John Cena inchei ang khan a inchei ve. A lukhum ang te khum khan a zuk lem ve a zuk thlen chuan a nula rim bulah chuan John Cena ka ang em? A nula rim ning lutuk chuan ai zawng sih siam suh a ni ang. Ah ka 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 ke ke ke. You can't see me. Pa pakhat hrisel lo pawh kha a ril ah a til a chho. A nghawng ah kap thak a vei. A chhul a cancer. A thil a lem theih loh a dul a rang chu a heh a tawp lam hi ho deuh hlek a a laklawh kha a nui zat thlak fu taxi stand kha lo bawl vak vak tawh suh a lungngai hmel kha a mak thei teh mai nia nang ai chuan a zai thiam lo deuh taxi stand a reh hle mai ya engine engine i down tir em mi taxi stand a kan ngai khawp mai. Lucky ticket, lucky ticket. First prize Matis, second prize Bawng Kambol, third prize Fu, consolation prize enge re re ro hei lo pawh kan la hria lucky ticket lucky ticket te zawrh tan atangin tlem a la awm ti nghal zuar tan nghal te chu lo pawh lucky ticket lucky ticket Lawmman pakhatna first prize, pahnihna second prize, chu lo pawh kan la hria. Lucky ticket, lucky ticket. First prize filter, thingpui fe dan nan. Chu lo pawh kan la hria. Lucky ticket, lucky ticket. Lawmman pakhatna truck, pahnihna toothbrush, pathumna VCP chibai. Vai pakhat pawh hi an khua haw hlanin a in luah nei tupa boral a, Mizo tih dan hriain a va ral ve a, ti hian a ti an tih chu. Tun tum ka pu ti su ka in sirin ka za tlak tak tak ni ka. Ka pi hei seng sawm hi lo la ve pawn mai ta se. Ti leh hunah tam deuh pe mai a. Keimahni su hlawh pawn la tei lo ni ka. I va za tlak ve aw. I va zak thei dawn lo mi. Teacher pakhat pawh ka class a luh chiah chuan lum a ti lutuk a, tukverh a lo inkhar bawk si. Naupang pakhat hnenah chuan, Open the window and let the climate come in. Ka ka hre tawh a hei, ka a titu pawh ka hria e. Both of you three, do you know my say? The scooter is climb on the boy leg. Pa pakhat gym kal zawh pawh kha intisek deuhin kawr phelin a haw a, kawngah chuan arpui no hruai lai a hmu ta thut, kawng a zim si. A tih ngaihna hre lo chu tlan ta thut e. Arpui chuan an inthleng a um haw duai duai e. He pa bawk hi an veng naupang hovin an fuih pawrh a, mi insakna tur ruat kawng sira an dah tha chu a lo ulh kawih sak vek. A tluk an ni duh pahin a ulh ngil tir leh. A hnar kua kha zau bawk a niang. A ha pawh a hnar kua tang hlir in zu kher a. Lo nui lawk thin chu a chhia ri kha hriat thei lo. Mit kalh sawi tak ah chuan a tarmit power pawh doctor in a sir tawn tawn ah an dah sak tawp. Vaipa pawhin ka pu nangmah mit chu kawi mawle. Hetah enah hetah hmu bawk e vai hetah enah hetah hmu bawk e Tlangval pakhat pawh nula pakhat nen chuan chan nei ve a, ngawi renga darkar khat vel an thut hnu chuan muang deuhin chu inngaihzawn chu kan ti dawn ta lo a mi serious ṭi ṭi sam a bialpa nen an leng dun a nula chuan Darling, ka zung emaw ka tia ka e daih. Ngarawh khai khan a tih nui za thlak theih. A zunga engmah dang a sawi lo. A ka e. Khati khan a nui za thlak zawk. Kha mit kalh pa bawk kha lawm a a motor khalh ah chu chuan a hlauhawm lutuk kawng a en tha duh der lo khami khawhar inah seat an ken a kha niang maw kha kha lar tlat tlang au a kal tur te chuan buhfai zan riak riak aw khaih zan riat riat a ka tih palh i a zan sarih leh zan khat riak buhfai ken theuh tur Armawia talang. Zirtirtu, Chi hi engvai nge a lem em? Naupang, Chi tlem an ti la. Ei, ei, haircut. Nu pakhat nau nei pawh harsa takin ek tum lian tha tak a sang chhuak ta zuah. Awi ka va lawm, mipa nge hmeichhia? Aw hei pawh hi ei chhi zo lian a bawk. Ka ngaithla tawh tlat. Ka ngaithla tawh tlat mai. Ravi. Rovi, hei hi ka hre tawh sin. Thingtlang pahnih, pa pahnih pawh hian Aizawlah an thian parole thlen chilhin an bel ve a, a mikhualte sawr tirin a zing leng chu exercise a zing leng chu excise in RV an lo man, a mikhualte an lock up a, an tlawh zak zak, a tuk a inbel chhuah nan a mikhualte an pawisa an la pe zui, an thleng fuh lo mai mai sin. True story mi. Khawi khua nge a thian mikhualte hi? North Khawlek em mi? Pu ni rawh kan office ah lo kal rawh kan lo uang huang ang che ka peih lo. Ni thuai mai. Tualte vanglai ke phah ar ber pek khan ar mai mai khawp a cowboy boot hmawr zum ang chi hi a bun ve a, a bun bial vek. Thank you guys so much for watching. Please leave a like and subscribe. Hit the thumbs up, subscribe, and bye guys.